Raymonda hnuchhuina, Episode 43, Esperto Assasino, Ziaktu Sangtea Renthlei. Kutkuang ku athu deremo mai tura emo min lo ngai mai theya. Ma se ani haulo. Kan khovel chiat lampana herluai hian natam tak min hnuchi a. Kan hnuchhuina chanchin ziaktur po in hun ol ka nei mangbar lo chu ani e. Hnuchhuina lian tham le beng khon tham em an ni lem lo. Ruk le sum le pai chung changa boina te naw neu ne na soi phei chuan voi tam tak hnuchhuin kan fe chuak mana. Tuna chuan hnuchhuina khir khan le ro thap zet nen kan lo kir le ta e. Khovel in her muai reng hian changkan na kot chuwa min her chuwa pui zela talangin ka phone Nokia handset thanlung ang zet ka hlui hlon na po kum hial aliam ve to a. Ka khumbul do kana ka da ma ni smart chuang hau si lova ka khoi ngun ve em ka smartphone chu aron eng zau zawa. Ma na paper le pen ne na kan hnuchhuina ziak mual thin khan Raymonda min ro chun laptop hlui to lam chu ka met muala. Ka thil chut lai chu ka han safe le te phota. Areng thuwa Raymonda phone call hi chu rang takala kwat ai chuan han muang chan khum hi anuam ve shim. A phone call ka chan rual chuan Raymonda chuan pate thuan muang wal muanga ini hi wal muanga aron tikngal bora. Kha mo ka soi reng kha. Hi alom muang changa phone ka lak chan kha. Kanui saka nuam ka ti veng bok. Mei che an che ang mai ka ti let luka. Rang takin lo in siam ro ti chawa soi. Raymonda chuan a phone chu ha off zui ngal. Pa in chei thlep chi ka ni lo ti chu in riat sa vek kha. Ka chapal ka hlipa pheikhok ka buna ka man chu ani ngal mai. Minute nga hnu vel le ka chuan kan kota bike hon aron ri tuara. Muang chang lui to big lovin ka chuak thlave wat. Raymonda chu bike ka chuan alo thudum zuna. Leather jacket dum aha a. Cotton jeans dum aha boka. A bike CBR dum te hlar mai nen chuan al dum zun hanti lo chi po ani love. Bike nunga chuan dim baksak lovin kalon che loya. Raymonda chu a nging lui du leka. A palian boka. Eng ang pon han per na lui viau maila bike han sudeu luai ti mai lo chu har sat na ka thlen tam lo viau. Hlei lo khan chuang thave mai thin ta che ti pa in ka in rin fel ma chuan bike chu atlantir thuta. Kala in ring man si lo chu ka eu ora. Ka let le chuan Raymonda helmet khum chu ka tau ridut. Za em hian Raymonda chu hanui hoka. Phu balak du na chuan min nor viau ma se kan kalna tur ka hriat du zo ka wangin lung oi fashion lo zet hian enge kan ti dona ka ti ta zok. Salem venga ti bakin min chang lo. Bike ri le thli thori nen tong hriat a har sata wangin engma han soi zui theipo anilova ka ngoi zui ta. Thak thing bazar pel tha in Salem veng pan thlak na kong chuk em maya chuan kan tlan tha a. Ka hlau ti a hriat a wangani ma na Raymonda chuan bike chu ati zoi chuang hau lo. Kan phetha voi ni mai hian ka hria. Salem veng field kan tlan thlinga. ITI lampan na kong lama chuan kan peng phei le a. Thui po kan tlan ma chuan kan hmalama chuan concrete in lian lutuk lem lo kota hian mi an lo om deuh lai. Chulai mun chu kan na in tran na tur chu ani ti hril ran kher ngai lovin ka hre thiam ngal. Rin ange in chu in kota chuan kan ding ta chata. Mihring po an lo thanem khop mai. Kotzol azaw lem lo bok nen anin sul pel nuai hian a hriata. Kan ma akong ka zona chuan mi pali hi an ding thlata. Karin dan chuan Salem veng lam khotlang hruai tu te an ni karing deuh ringot. Karing sual lem lo bok ti chu lampana kan kal hnu chuan ka hre zui ngal bok. Raymonda chuan chu mi te lam chu apan hnaya ka zui ve ngal wata. An omna kan wa thlen ma deuh chuan an zinga pakhat chuan ring leng longin mi puite in beng dai hramila. Police laman lo thlen ma chuan tu ma in chung lama hian lu tum lo hra mangu ti in a lo aw lo lawa. Khotlang hruai tu fing war takan nei chu ani phot mai. Hemi ma kan hnuchhuina thon thu ka zia tam taka katar lang to thina. Mizo te hi tlom ngai na kut ding lama vuan chunga seilian kan ni a. Mi tu po in to sual to kinemo
har satna tok se ngoi renga kalsan le boi some mo bel chiang masalova kalsan chu thiang lo tluka ngai kan ni a Mizo ni tinuam tu po ani renga tlom ngai na hi kan vuan tlat tura ni a kan nun pui ngei tura ni chuti rual chuan a hun le mun kan thliar thiam te po atul chhotran zel ni inalang tual tha le tual thi na chungchang chuya voi enge mozat ka pen chu ave to na a mi puya wanga kan na tikhir le zual tu kan tong fo to mai tun tumero chu khotlang hruai tu te beng warzar zovin kan na po ati ol sam zual ma na le Raymonda chuan loading zinga pakhat chu abek por zawa reipo ding lovin kong khar chu an honga kan pahni ba ka an zinga pakhat chuan min zui lut ve ngal boka kong khar an hon rual chuan mi puilam chu an ron tol hnai duala ma se an indang fel thei rama in chung kan han lut chi a chu thil rap thak tak ruang toile thi sen luang tam tak po kalo muto a ma se tun tum tlukarap thak hi chu kalam mutam lo khop mai chuata chuan meichia na thalai tak ti hriat tak hi akhai khup zong in lo mu a alu chu ake ne hle ani ti a hriat thei thi sen le thuak in pol chu alu zona chuan a luang zuya chunu ruang bul chi a chuan pitar upato tak ti hriat tak hi ne zeta the thluk ti hriat takin choi do kan nuai akil chep laya chuan alo tlutom ni aya a shok chu thil hriama du to ka zayani ti hriat takin akaw huaw bok thi sen rim chu a thang huma ka thil mu chu en reng a har ka ti e ma wangin ril rula penga in chung mun dang chu kalo mel kual dai hausa tak chu ni lo ma se khosak pa ngai ve tak le nun nuam tok tak chung kwa chu an ni inalang in chung po chu en kol ulukani ti hriat takin a hnum hlara furniture omte po changkang tak ni lo ma se a fai thlap boka a omna mun tur dik taka an om hlom bok ni inalang kongka a han lu chi ding lama chuan sitting room a oma sitting room le chauka in dai dan na a chuan bang toite a pindan ani a abak chu parda angreng hruihrual sin te tron khom hi a in zar bok sitting room le chauka in kar ola chuan in chung lama chhona step a om chowa in chu chhong ni lek ni ma se abi ma sana wangin in chung chhona step po chu som chuang lai ra bi a om chho boka step sira chuan aluminium railing a om chho bok chu tiang vel thira ka hoi kwa lai chuan Raymonda chuan ruang pahni chu thut chilin uluk fashan hian alo thlek ton seka arap thlak hle mai ati sup ringot pitar le zel hankal pa du mai chu ati chhun zom le supa pitar hi athat masa jok po ani thei thova kalo ti ve khau karing lo nula hi athi masa jok ani ti ka chiang en po min en manglo hian Raymonda chuan min changa mitin hian rin dan kan nei thewalom kan rin dan hi adik kan ring theu boka ka tilui ve ngat rin dan mol mang tak le hriat na awanga rin chu adang dayalom a in ring tok hle ani ti Raymonda oki atang chuan ka hre thei hriat na chu khoya tanga inei bik nge ni a hriat na awanga rin na lo om chu nei ve ka wachak em chim om thei ang ber tur hian ka oki chu ka tidang lam kual vela adik tak chuan engkim hriat ve thlap ka du awanga hancho phurlui ka ni jok ma nula ruang so uluk takin va en la aluru ke ahliam so uluk takin va en la he nula hi in chung lama tang hian aron tla tha a aluminium railing kilaya tak so na chip aron so a alu a ke ni so chuan pitar hi chu helai kan ding lam sira room pakhat hi a room ani a chung lama tanga thil ron tlari du pawangin a hara a tho chuak ta a chu mi sual hian mu in a thil sual ti thupna atan a that zui ve ta ani hi Raymonda chuan ati a pitar hi in moilama omani awangin a that masa a in chung lama hanlon chowa chumi hnuwa nula hi in chunga tang hian aron nam thla ani ve thei boka kalo ti vele khau kan in nialai mek chumak ti om takin in chunga min lu pui tu pa chuan min lo enton sek ringota adik tak chuan engkim hriat ve thap ka du awanga hancho phurlui ka ni jok ma nula ruang so uluk takin va en la aluru ke hliam so uluk takin va en la nula ruang bula thi sen om so en ro pheikhok niak om thli a le
thil rut pheina koi phei ni ai soi mu em so he Peter le misual pa insai na lama an hnu ma ani so a omzia chu Peter tha ma hian thi sen chu alo luang to ti na ani chu tlangwal senior phun chiar pa nui hau si lo ngei om dan kiam chuang mi alo hian Raymonda chuan min changa ka hriat du ber ka hre fia vele ta boka chu tiang tongkam mai chu ka don fo thin le ngei om thei ang bera om hi keipo in Raymonda laka kanuam ti ber te zinga mi ani ve tho boka kalodong ve ta ani po in enga ma ka ngai du big ngai lo tun tumpo chu tiang bok chu alo thleng le ani hi kapu he ina hian anni pahni chau hi emni khosa ti in min hruai lut tu pa chu azota nilove panga khosa anni a anu le pa le a umi pa hi api le pu te kholama lungphun mang turin anjin ri a kan hriat danin tunkar hian lo ho an tumani ome ti in alo chang wat Raymonda chuan in chunglami han enang miang ti pa in chunglam chu apan chho ngala keipo in muang chang lovin ka zui chho ve ngal bok min hruai lut tu pa po chuan min ron zui ve ngal stepa kan chho lai chuan Raymonda chuan kapu mithi te chu tu tenge an hming kha ti pa in a hnung bera ron kal min hruai tu pa chu azota chu pa chuan nula kha chu vesti laldong zeli ani a api khu pi sang doli ani e alo ti a in chhong chungzok kan han chuang chuaka in noilam ang bokin in chung po chu alo fel thlep thlop hle mai han chua chho chia kan mazo na chuan tukver a oma tukver ti ila tukver kong khar lian deuh tak pon lam varanda chuana kongka atana an man ani zok ma dinglam sira chuan room lian deuh pakhata oma kan sir veilama chuan room te deuh zok hi a in epin a omboka Raymonda chuan kan dinglama mi hi an nu le pa te room ani hi veilam sir kan hnai zok hi nula room ani a epa Mizo tlangwal room ani thung ti pa in kan mazona tukver lam chu apan pheya kei chuan tu room nge ani ilo hresang le thlip thlep to elo ti in ka oki chu ka han ti sang dewa Raymonda chuan nu le pa room te chu room dang ai chuan alian deuh big zia chuan khalai room kong khara intar milem kha UFC fighter zinga mi McGregor thalak ani kha nula UFC fighter a room kong khara tar nga chu an tam lo khopang chu wang chuan tlangwal room ani ti ka hremaya lom alo ti sam et thil dang kan soi kai ma in mihring zinga hian pian pui fin na sang tak nei an oma inzir thiama fin na nei an om le a zirfe nu po a mason hlei theilo an ombok a hnung berzinga hian ka tel ve ni in ka in hria Raymonda la thazwal anen hian khoi ki pa po kan inzui ti ila ka soi sual tam lowang hnuchhuina chungchang bi ka phei chuan kan inzui deuh chota chuti chungchuan ama atanga inzira mason ve deuh to om tak kani lain thok le khata thil thleng le kan thil mu atanga thil om zenei hanrem khom zung hi ka thiam lo tlat thin Raymonda chu tukver thlen ma chuan ading chata tukver dar thalang ke nuai chu uluk takina bi wangwanga a phone chu la chuakin a thla ala zui ngal kan hnunga kan chevel min lo thli reng tu pa chuan khata tang khan misual chu alo lut ru ni mo ti in Raymonda chu haron zota Raymonda chuan chu thil om dan atanga rin dan lo om thei ma saber chu ani ati thil dang soi zui to lem no chuan athowa nula room tia a soi lam chu apana kong khar chu na lote ina han pota ol sam takina in hong ngala ruma chuan alut zui ngal keipo in ka zui lut ve ngala room chu nula room nge yani ti hairual anilo room veilam sira chuan dressing table te fel thlap hi a in hunga a malama thil dana tura buat saya chuan make up chi sang a in hung tlar thapa bungrodang po ani dan tur ang thlapina om ni hian a hriat khuma blanket omero chu thle fel lo le man mo taka tho san ti hriat fe hian a mor le lam chuan chuat a si hnu pa khuma bedsheet in pha te po chu atom deuh nuai boka chu bak chu thilpa ngai lo deuh engdang ma hmu tura om lo Raymonda chu ngoi rengina chuak le a tlangwal room lam chu kalpelin room lian ber lam chu apana ka zui lut ve ngal thuaya
room masanen khachuan a in letling thok ani ber mai wardrobe kalna chu kar chiat emo ne dewa po chiat ni hian alang a chunga thomhnaw zong zong chu chuata chuan adar vel nuaya lekha poimo ni om tak tak te po atla dar ni ei hlom boka khumpo chu nasataka haya ni ti hriat takin atom deuh tun hlom bok in rokna awanga tual thana animo ka ti supa Raymonda chuan alan dan hi chuan chu thil thlen dan chu ni inalang alo ti ve thuai bok Raymonda chuan wardrobe lam chu awa pan hnaya a chunga thil om chu uluk le zualin a en kual meka ruk ru huang tau tak chu ani hi mole ti pa in room chunga thomhnaw le lekha dar nuai chu kanin room a tukver om lam chu awa pana nichina kan hmuang chi khan tukver dar thalang hniam ber chu a ke dar niaya pon lama chuan mi puilo pung khom chu an lo tam le zual to hle ani ti ka zuk mu pon lama mi pui chuan in chung lama thil thleng dik tak chu hriat an chak to tak zetani ti an om dan atang chuan a hriat theya Raymonda chuan wala chuk thlang le pon lama mi pui le tlangwal tlom ngai te po an za to e haron ti a min hruai lut tu pa chuan a dik khop mai thil lo thlen dan ni om ang hi enge ni reng reng in rokna awanga tual thana lo thleng ani berang chumo channa be sei zet thiana ti a Raymonda chuan chu thil om dan atanga ngai dan om thei ma saber chu ani alo ti sam ve et ma se a oki atang chuan engemaw fel hnel deuh a om ni chuan alang stepa chuan kan in zui thale a in hnuai kan thlen thlak le hnu chuan Raymonda chuan wala atam theiang ber thla hanla ro le ati awang chuan ruang lainat om le hmu nuam lo tak pahni thla chu ka lamol mola atokang Raymonda chuan ati sup chuakin kongpui lam chu kan pana kan chua pa chuan Raymonda chuan kapu kongkhar hi lo in hong sa ti ro ati a oni e kongkhar hi chu hain kal lo he thil thleng hre ma satu te po he thil thleng hre ma satu te po boina om lovin an lut mai ani ome ti in a lo chang wat pon lama chuan mi pui chu an lo tam to kher mai rui phur lung puam lo aw ngek tok la bo lo thin rim in ro sa thom nen a in pol nok to mai an veng nula tual thi na chuan veng chung chu a ngong hne hle ani ti a hriat thei Raymonda nen chuan kan in phur ho vele ta a kalkonga chuan kan tong lo kan ril ru chuan kong khat chu a zo dun ngei karing kan thil hmu le kan thil hriat te chuan kan ngai tu na chu a kai hruai hle ani ma na tu ma in belovin Raymonda te in chu kan thleng ta a in chunga chuan ngoi rengin kan in zui luta Raymonda chu ngoi rengin thu thlenga chuan a thu a keipo ngoi rengin ka thu zui ve ngal minute nga ve lai kan thut ngoi reng hnu chuan Raymonda chuan engkim mai kha a fel thup mai ani dan tur ang kha ani thlap mai aron ti chuak hlola fel thup a thil fel lo zo kan ilom ni kan zukal chan ka lo ti khau thil fel lo dan kha a fel lu tu ka lom alo ti tak deuh dewa thil fel chu fel lo ani theilowa fel lo po a fel lu tuk theilo bok ka ti deuh hmuta min chan ve ma chuan detective ni lovin speaker tlor du pathu soi manga kem parte hne tum tharau thiang hlim aya ma ni thiam na manga midang te emotional feeling cho tho sak thiam anga hian inlet dai te ka ti el deuh tak hian ka ti chhun zom saka nu ma zong khangai tu let la ruk na lama hoi ngal veka mi tu po in zuk mu se ruk na nu ma ani tian hai lowang ka thu soi du a po chungai poimo lo ti hriat takin Raymonda chuan alo ti le dai ani chuan i soi tumber chu enge ni ka ti le chuan chan po atum lem lovaniang angoi zui veng postmortem result lo chuak pot sela zirchian ngai tam tak kan nei karing tun din huna chuan ruk na ani lo po ti ila tu mai nan oi lowang nang ngei po in i oi lowang min chang to don love mo ka ti nuwa Raymonda chuan atile bowa chu ruk na in rokani rin lo dan in e ni mo ka lo tile man mo a hei hi chu rin dan satlia mai ani local te ruma thalak ho kha iwazir chiang te ang ti paina thong ngala room lam pana kan kal lai chuan tun tuma mi chu hriat na wanga rin nani lo
rin na satlia tak zet zetani chu ka ti ve saka min tong khum dan kha kala hrerenga han ti let ve sak chu ka tan chuan nuam sakhaya ni laptop le ka phone chu kan thlun zoma thalak ka phone a om ho chu Raymonda chuan laptop a chuan ada ngal zung zunga azawai chuan somni ve lai ka lo la man ome Raymonda chuan thalak chu uluk takin amalte te ina en pheya thalak pakhat nit somvel zel a en hialin ka hria chu tiang thalak pakhat a hlai zong po inches ruk le inches level le ka hlai chu minute som chung chuan voi somnga chuang ka en chuak kim man tapin ka hria ma se engthil tharama ka mu chuak hleilova Raymonda chu voi khat ma ala tong le lova hetianga ha om to hi chuan ngai tuana aseng na sa hle ti na ani a ka hriat fo to thin ani awangin biak buailo a fu zok ti ka hresa veka ngoi rengin kalo ngak ve tlok ringot darkar chan vevel zet tong po tong lova thalak a en nu chuan thil mak tak chu ani aron ti chuak phong a eng chunge maklai ber chu maklovin rap thak kalo ti zoka sin kalo ti let ve vata thil rap thak thlendan hi alom makati chu halo ti ve thung a eng lai tak chunge mak tia ka zo na chu min chan po tum lo ni mai om hian angoi le veng venga a thova ru matang chuan a chuak ta daya enge thil om zia ni ta tia ka thlir zui wang lai chuan reipo rial lovin aron lut le thuaya dar thalang tukver dar thalanga man chi phek khathi aron keng lut wa a ngai na ka hrelo tial enga tan nge ni o tia ka ngai tu mek lai chuan wal ti hian lo keng te nget dewin chel la o ati a dar thalang chu ka taksa atanga hla thei ang beralek phein min chel tira ti khan nget devin lo chel ro o ati a enge ati don po ka hreder si lova nget takin dar thalang chu ka chel ringot thok le khata dar thalang chu aron hnek thuta chu ti te thuta aron ti chu ka ring heklo ka phudor nge dar thalang chu ake chuaya ka taksa zona chuan lek vaila chuan ake them chuan min ron fu in min ti thi nualin ka ring ma se ka taksa zon lova ka kena wangin ake them chu aleng phei chuai hloma angai na hrelo taka ka an ho lai chuan Raymonda chuan kha alom makta ber chu thalak zingami apanga na le paruk na kha han ente wasti te ina tukver dar thalang ke kha ani a uluk takin han en la tukver kha misual lo lu na mun ni om tak ni ina lang a chan chu dar thalang ke kha misualin lu atum na lama ati ke ni om takani ati mek lai chuan ni e tukver dar thalang khati ke in tukvera khana lu ta a in chung lama lo om nula zo khan thoma hria a awa chuak ta a in chai buain nula kha atla thlata ni ina lang kalo ti zung ka soi fu in ka soi dik viau pon ka hria Raymonda chuan muang ban chathian ma se chu tiang chu ani reng lo ati khawa ama bok chuan dar thalang ke kha en ro le pon lama tanga ron lu tumin aron ti ke chuni ta se dar thalang ke them hi in chung lama aron tlalut ngei turani nichina dar thalang ka ti ke tak angkha ma se ka soi thalak pahni te khangun takai en chuan dar thalang ke them kha in chung lama ni lovin pon lama atla chuak ani ti i mu ang ati muang ban chara athu soi lai nem nget tura en tirna nei zo chi kan ni boka Raymonda soi chu adik nge yani ti kamit nge in ka mutlat nial buai lovin ka hriat du chu ka zo chhun zom le ngal zata ani chuan tukvera tanga lut ani si lo chuan khoya tangin nge alu ta kang le kalo ti ve vat in hnuai kong ka pui kha a in kal lo ti min hruai tu pa khana soi kha ti in min changa ani le chu tianga ol sam takalu thei si chuan engwangin nge dar thalang hi ati ke si ti in Raymonda chu ka en ha chu rin dan mai lo chuan chan ngai na po ala omri love an fanu le an pi ruang nang man tur khan wasti chungte po an ron ho nge yanga nak tuk le vela chuan kan zuklo le anga yang ati a sana ka en zawa Raymonda lam chu enin ka ho photange ti le tho ka ruala Raymonda chuan ka bai kha hon la choi khamai lo kan le don nia ati a
ka lu ka bung ngau ringot ka chua pa in kong khar bula bike cha bi in bang chu kala a in lampan chuan ka in khal hota cho te kan han eya ma se ril ruwa choi a sak trol mai kan na bak chu akhir dona ni ti tu ma hril ran ngai lovin ka hre vek ni dang ang chu ni se kan hnuchui mek hian hoilam tal anei tur hi ani a ma se tu na chuan chang pa che chum an soi ang main kan rin lampanin ngai tu na kan senga omzia em engma anei chuang bok si lo dar kar nga vel liam ta maya hnuchuina bultran chau kan ni boka a om ve thove chuti ruala boi thlak ta ber chu tu hnu nge kan chui ber tur chu ruk wanga tual that tu nge tual tha wanga ruk anga in lan tir mi sual jok cho ka ei kham chuan Raymonda te in lam ka pana Raymonda te in ka thleng trep tia chuan dor te kong sira omzo na chuan ka dinga zozial ka leiloka bike lam ka pan le lai chuan thian pa loading te ka hnung lama tangin aron ti awang chuan ka dinga ka hnung lama chuan tlangwal pahni an ron kala an chet phunga chuan an ruya ni ti hairu lovin an kal pai deuh nak rui satlia mai an ni ti ka hriat chuan ngai sak zui lovin bike lampan chuan ka kal le maya thuak lama na thok tu dang om to ngai tu na fim pu to lo ka hnung lama tlangwal pahni te ngai dan chu ani lo chi awa ani ti hairu lovin ka hnung chu ari zota ka malam kong chuka chuan ka bok thlop maya jacket halovila chuan om pil phungin ka tlunge yang ka jacket hak malam chuan kong pui chuat thap zet chu angam lo kher mai a thleri ko ka thinrim zetin ka tho chuaka an lampana kal ka tumlai chuan mi pakhat hian min ron tlan pel thuaka ka ma atlangwal ron hnai jok om chu athum oka ko bang chu adeng chodot nge pakhat jok lo chet ve tumpo chuan angam lo kut tumadong ti hriat takin kevan vor tho in kong puya chuan atlu a thisen ron chak chuak ngal puat bok Raymonda chuan engwangin nge ka thian pa hin lo khoi ngota in poya soyem ni ati chang deuh khala ala thin rim lak lo hle ani ti hriat takin a oma atlo sakpa chu a tham ding zota soita che engwangin nge ka thian pa khaitlo ringot a thing noka min ngai dam ro ti in hlau kim ki da kin ngai dam chu di lo se ala khoi zui du hialang ma se mi in ngai dam dil na chu thate chuan a tha a ka om na lam chu hoin wal I thamo aron ti a ke chuan o tha e kana love ti pa in tlangwal pahni te lam chu ka pana mi kong kalai polite lo takin aw to ngai su nangni zurui satlia tan hun kan nei vek lovania kalnal nal ru ti in room fashion ka hanmel ve ta khai maya Raymonda chu ka vamit sirwata athin rim mel zong chu ra in alo nui ru mai